tunchuma chuan Halloween vela nampui zok ten in cheidang lamna atana an manuare mem Coraline lo chhuahna le a thawnthu tak tak te kan ngai thlave thungdona he thil hi bung sang sanga chen le khabu nil game na zia Coraline ti be chhana siamania abu chunga a thawnthu tak tak le a tak tak a thil thleng a enton tenen kan ngai thladona ni a movie a chuan me chenau pang Coraline hi a oma an chungkwa chuan in hlui to taka anin sona anu le apa te chuan engtik lai point na an thokrenga an chenom te an maksak em bok komtur nei lavin Coraline chu awaka khohar de wina huna mangchin ma se zan khat chu kongkatere te hi a mua ama khan brigina in no phuyemo atia ma se chu mizana han en le chuan khovel dangkal kongalo ni rengti a she chhuaka a omna khovel tak tak ai chuan amoi zokin rong tam taka oma anom mel dai zok chu khovela chuan nu le padanga neya khovel taka anu le pa te anglo takin chu khovela nu le pa te chuan an ngai sakin an duat emema amamo ang hunan pe bok ma se chu khovel chu ari nangalo ni haulawa fel tak angalanga nu po chu anu ni lavin dawithiam sual beldam anti zo galo nia no pangkho har tak tak te chu hetiang hian a ina a thlem luta an mita korkela chui be saka ti chuan an thlarawala khoma a ina chuan a tan tir thina lo ni Coraline chuan van nei thlak takin engtin tin amu chu khovel chu a chhuah san thei hlawa ma se beldam chuan anu le pa te ruk bo wangin lo thei lawa chu khovela akir le chuanga ya ti chuan dawithiam sual ne tur chuan a in buat saya beldamin alawman khom to te mitle anu le pa te mit ngei po chu azon mu angai dona azong mu theilawani chuan ama chu khovel lo taka chuan chatuana atana ngai don zote over deuh puina le a chenom ten an pek lungthil ti thei mang chuan khovela mun sang sanga chuan mitte chu azong khom theya snow globe chunga tang anu le pa te mit po chu azong mu a chawna ma chhona chuan fair takin hnen na changma se beldam chuan alakal tir du chuang lo ti she chhuak le in Coraline chuan a zo te chuan beldam maya chuan a voma chutia zo te na lo ti buai lai chuan anu le pa te omna snow globe chu lain chu khovel chu a chhuah san le a ma se chu ta chuan a zin kong chu ala top mai lo beldami kut rap em mai chuan a ron zuya beldam chu ala hne lo khovel dangkal na kongka kalna cha bi pai bau tur khan anin bula tui chhun chhuah hlui to tak lam chu apana ma se beldami kut chuan ron zui na ron ti buaya ma se vanei thlak takin a chenom pa wibi chu a hun taka ron langin Coraline chu a ron chan chhuaka beldami kut chu a ti chiat pui boka tui chhun chhuah chunga chuan an pai lut a topa chuan Coraline le anu le pa te chu an har chhuak ve ta an fanukia nga chuan hun tam zok mandu na ril ru an puto a an khotlang makdang dai deuh chu hlim takin an khosa hauta ani hi a movie tlang pui khai khomania ale khabu po a movie in chanang deuh thau khana in chana Coraline chuan anin thar le a che vela thil hlui tak tak te chu a en kwala a movie yang thau khan ale khabu a po chenom maksak deuh an nei bok hetia awa vel na hian kongkalian tak thingmanga siam chu a hmuwa anu chu a hontir ma se apartment ata na siam alo ni to awangin kongka chu brick manga no phui vekani to kongka omze nei lawani awangin anu chuang kalpo kalto lem lavina kalsana chumizan chuan Coraline chu kongka in hongri chuan ati hara engthil nge ani entuma a han chhuah chuan limthlamak danglam tak rang taka tlan chhia chu a hmu'a limthla chu a zuya ti chuan kongka mak tak khatlem te alawin hong ti a hmu'a ma se brick khan ala in no phuitlat kongka chu khar tha in a mutsan le maya amu manga chuan limthlamak danglam tak mitsen rum mai le ha eng zum em mai hian alo zai saka ala sak chu kan te na a kan tamania kan tama kan te ani I thoma in helai hmuna hian kan oma imut nuwa kan om liang ti ania a hlau om shan lawa Coraline po in a hlau shan lo atu ka chuan kom tur nei lo le kho har takin anin le a che vela chuan a teile mai maya
a chen mak tak te hne na chuan akal kwala Mr. Bobo chuan sazuina cha angin kong ka hnaya chuan kal lo turin a shila a she thiam lo hle chumi hnuah chuan Miss Pink le forcible te nen thingpuan in ho le a an ni chuan Coraline chu din hmun hlo oma om don tian she thiam ngala hlo om laka changa in venan Miss Pink chuan lung alai kwa a pe a hetiang lung ti kwak chop ni lo ama akwa hi lung thil ti thei tak anga ngai ani china akwa achanga enin dawithiam nu thangkama hmu theia natna ti damnan po a man thei bok atuka chuan Coraline ti tur shelo chang kongka bok chu a hong le a ma se tunchum chu bik kha lo in rem to lawa hallway thim mai hi a lo po renga a hlui hmel bok engthil nge omti a hria chak tlata wang chuan chu hallway chu a zo ta a le lama chuan anin ang chia chu awa hmu ma se anin ai chuan le lama a in hmu chu aronga lar dai zoka lemziak maksak le ngai nat om lo tak a om nual bok chu hmuna chuan anuang chia chu a hmu a ma se anuai chuan avuna dang deuh zoka asan zok ba ka a cher zok boka amit aya chuan korkila inwa ma se ataka anu ai dei na felin angai to azoka eitur tui tak a siam saka chu khovela anu le pa tenen chuan an kil hawa tuiti takin Coraline chuan a ei cheu a ei zo chuan muturin a pindan lama pana chuta chuan sazu amu manga zai sak tu kha a hmu a khum hnuaya chuan a lo ngak reng ti chuan Mr. Bobo dang po chu a hmu a khovel taka po amak sak to te reng nen he khovela phei hi chuan a mak le zual Coraline chuan chu a khovel chhar chhuah thar chu a fangkwala a thil ton chu amak tul pon lama chuan zote duma hmu a chu zote chu khovel taka anin vela a hmu fo thin kha ani chu khovela chuan zote chu chong theia toite anin biak nuwa kalsan le in Miss Pink le forcible dang chu a hmu le a theater performance an lo nei meka an remol play te chu amak ma a thil tu mi puite po mi mak tak vek an ni atopa chuan chemte vom chu anti dona mi pui zinga chuan Coraline chu target ma ading tura thlan ani a alua chuan balloon an da saka Miss Forcible chuan amit tuamin chemte mang chuan balloon chu avom puaka chumi hnu chuan a thlir tu mi pui zinga ui pakhat ne na changin an show hian top china nei lo ti a hria hnuwa Coraline chu in lampani na ho a anu le pa te chuan an lo ngak reng anu le pa te chuan chu khovela chuan adu chena om thei thu an shila ma se amita korkel chu an thui be angai don ma se Coraline chuan adu lawa kongka makta ka chang chuan an khovel pa ngai zo ka chuan a kirle ma se hetia an khovel ngaya a kirle hian anu le pa te chu hmu tur an om mi alawa atuk zan thleng po chuan an laron kirlo atuk le zing lam darli borvela chuan zo te dum chuan Coraline mutui lai chu aron ti hara zo te chu azuya dar thalang liana chuan anu le pa te thla chu a hmu anu te po chuan an ron hmu a an lau mel hle Coraline chuan ati tur chu a shingala a thomhno chu thlak sokin bati le apple chu a aka an chenom nu ten an pek lungkha a keng bok zo te nen chuan in zuin anu le pa te chu chan chu an tuma an kalkonga chuan zo te chu thawnthu a shilpa a he a thawnthu shil hian thu cha poimo taka keng ram hnuaya apa nen an kal lai chuan khwai pui bu hi an palpala apa chuan tlan che turin a shila ama chuan a lo danganga a inzuk tir don ani a hnu dewa chuan khwai laka chang chuan an in thiar fi hlim thei shama ma se apa chuan a tarmi da thlautia che chhuaka avazon le angai khwai inzuk tira adin kha a hwai sen wangani a hlau wangani lo a thil ti thei om chunani wangani ma se khwai anom ti she chungin tarmit zonga akal le angaya a hlau a hlau sungin akal chu tak chu hwai sen na ani kan hlau lawa wanga thil hlau om tak kan ti hi hwai sen na ni lawa hlau chunga kan ti lui hi hwai sen na zo kani ti in zo te chu a shil mola he thu cha hi a thawnthu a hian voi engemaw za soilan ani a Coraline in hwai sen tura a in fuina ani khovel pakhat zo ka chuan kirlein
anu lem chu a chhuah chala ma se anu chuan a lo phana sa a anu chuan sazu chu kong ka kalna cha bi lak sak turin thu a pe a cha bi chu la in a akta daya kile na tur a om lo wangin Coraline chuan du thlan tur danga nei talawa arum pakhat zo ka chuan lom lo deuh chungin mu turin akal atu ka chuan amut kor chu phelin a thomhno bom a thomhno om ang chu a in bela a ipte a lung thil ti thei a che chuan aril ru chu a fim sa thian a sia a chhum jing kyang ta huai ang hian a sia anin le a che vel chu zo te nen chuan an fang kwala anu lem chuan a hnu chu a thup kim tok lo khovel tak zok ne na in ang tak turin chu khovel dang chu duang ma se a in ang fam kim lawa zo te ne na chang chuan anu pakhat zok ming chu beldam ani thu te a shebok ina an ki le chuan beldam chuan nu fa angin inti hlimna hun nei puya Coraline chu a soma amita korkil wa bok chu a soi chuak le ma se Coraline chuan ala du chuang lawa chuta chuan beldam chu a thin rim to hle Coraline chu a hnuk noka dar thalang chunga chuan a pai lut Coraline chuan ata na mun thim em chu a han en kwala chuta chuan no pangdang pathum te tha chu a hmu a chu dar thalang chunga chuan an lo tang ve ani beldam chuan an mita korkil thui be sakin an thin lung an tharau le an nun na aruk sak thu no pangte chuan an soya ti chuan chulai hmuna chuan atan tira ata chuak lo ani chuan Coraline po chu hmuna chuan acha tuana atan tur thu an shil an mi chu an thara kongka berani awangin an mita kher korkil hi thui be sakan ni Coraline chuan ta chwa ngai na shelawa ti dan turashiat mai lawa wang chuan chu pin dan chunga nuam ti taka om chu atuma tui takina mu hil atuk zinga chuan beldam bok chuan aron la chuak le a khatia atan tir kha adu dana ni bik lawa ma se thuwa oi lo wanga shemangai thu beldam chuan a shila chauka anum la chuan Coraline chuan thil hria chho aneya zote khan anu le pate chan chho adu ani chuan beldam chu game khel puya chau turin a shila achak zok chuan lomana phutanga lomana chuan anu le pate adil don ani beldam po chuan game khel chu alo rem tia an game khel tura tan chuan Coraline chuan anu le pate chu azong mu anga beldam min atha an thara wala lak sak to zong te tharaw nen Coraline chuan azong mu turania azon mu thei chuan mi zong chu a chhuwa zale nanga a mu thei lawero chuan ama tiamin beldam misal tangan ni reng to donani Coraline chuan hun khoral lovin mitang te zon na chu achan ngala a chenom ten lunglai kwa an pek mangkhan ma ason zela amut pindan chunga toys boma chuan tharau pakhat chu azong mu phota miss pings le forcibility theater khan kalin tharau dang chu a hmule a boina tam taka tok ve a ma se hwai sen takina paltlang thei zela akal na tora beldamina shila chuan thangani ring chungina kallui ta thawa chuta chuan khovel danga apa a hmuwa apa chuan puya du hle maya ma se beldam doi chu a chaklu tuka engthil ma ti the nei lo du lo chungin Coraline chu a beyanga ya Coraline po ina beile ta anni theidan kong om chun chu apa lem mit korkil chu apu thla ka ngai dona ti chuan a hmu thei lawanga aron zui thei don lo apa mi chu apo thlak sak thei shama ti chuan engtin emo atal chuak thei le sham tharau pathumna le ahnung ber chu boboa in lama chuan zong turin akala alu vele chuan room kil thimla ya boboa thu chu awa mungala lungkwa achang chuan a han ena boboa ko chhana chuan tharau ron eng ve chu a hmu laudu lovina pan hnaya boboa ko ta han hon che chuan bobo ozong lo ni lo sazutam tak chuan ron zong chuak supa anjinga pakhat chuan tharau chu akeng sajute chu a chuaka ma se leilona chuan atlana emema a tho chhuale chuan tharau chu a hmu to don lo ni inangaya amanga angman ema ma se asir dewa chuan azote chuan saju chu tihlumin tharau chu alo chhut pui renga Coraline hne na chuan phal takina beya tharau chu awaina hmuta
Coraline chu beldam I bula chuan na kil le a ama zong zong ai khan beldam chu a sual mel jok beldam chuan Coraline chu anu le pa te omna arin chin tira Coraline chuan snow globe chunga anom ti shereng ma se shilau ang dewin aring dervela chutia angai to na alak pen la chuan snow globe chu rang devin ala a zote na lo chhai boy la chuan har se takin Coraline chuan khovel dang chu a chhuah santa ani Coraline le a zote chuan him takin khovel tak chu an thleng shama pona chuan handak chhuaka amma a anin em chin khovel kha angai hluthar riawa a chaw em awang chuan thutlenga chuan amu hila a har chuan anu le pa dik tak te chu a hmuwa snow globe chunga an tan lai kha engma an she to lo anu le pa te chuan amma ai zongin an ngai sak zoka chumi zan chuan no pang tharau te chuan amu manga ron tlo in a hna ala hlen lo thu chu an ron shila a chan chu beldam nen games an khel khan fair taka ka khel lo chuan ka kudding lam ka cha nang ti in beldam khan chia alo chama Coraline chuan atlan chia don khan a kudding lam chu a khar hnana a bun pha ani a kutbung chuan khovel pa ngai thlengin a ron zuya chu chu alada thatangai ti chuan Coraline chuan thang akamta a tuichun chua chu dokan khuna pana khu in khwal telem ang tak chuan lema changa ring devin miss ping bula chuan tea party anei tur thu a soi khera kut chuan a birung na atangin a lo shiat pha ka be se ani a be se ange in kut chuan a ron zuya tuichun chua chunga atlak tir theinan khovel le lam kalna kong ka cha bi chu puan chunga chuan na da a ti chuan atum chu hlotlingin kut chu tuichun chua chunga chuan atla luta ani kumsang kha zakwa somkwa achang khan gamein hian Coraline thawnthu hi aziak chana achungte ne na England an chen lai ani afanu kumngami lek holy thillo omlam ngai na mai ta na azia ania voi khata aziak zau vek lawa kumruk chungo chu a chol wanga America lama an pem hnuwa a chhunzom le chi ani a chiar turina fa te chuan an than len san zung dona no pang thawnthu chiar rual fa ala nei lai nge ya zo vat adwa wangin a chhunzom le ani holy ta na ziak chana afanu no pang ber medi ta na ziak zawani chu Coraline ni te chen na in kha England an chen na inangin a ziaka chupo chu afanu in engkima mitla theina na ati ani kongka po nei lo brika no pui ang chia kha a seilen na ina ombok achang tu nu ming po hi Caroline tia pho atum zeta ma se Coraline ti in athak danglam ta zokani gamein hian he thawnthu ata na a enton hi soi chia lo ma se kumsang kha zakwa som pakwa a John ki chazia pom pakhat ne na inang viawa chu pom chu label dame sans mercy ti ania khongai na nei lo nu mel tha ti na ni chu pom a chuan si bai pakhat hian phul hmuna nu la mel thatak hi atonga avai khat hmuna achang chuan a thinlung zong ina mangai ngala ma se tlai kha chu chunu la mel thatak ne na hunan mandun la chuan lalpa le lalfa pathi to te tharau chuan an ron tlo a chunu chuan tuma neya athanga a ok don ti an ron shil chu pom chu du omlo takina topa mel chanun rongi chuan a khovela thlem lutin a thatani he pom le Coraline thawnthu hian in an tam takaneya mi pa aya beldam hian no panga umzuya mga itak angalangin a khovela bumluta an tharau alak sakchi nani ole tun chumatan suan khati zong khani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin ka lo mema ka video te ngai nomi ti zong ani chuan kongai takin ka channel hi min lo subscribe vela video thar lo chhuak le zel tur te po min lo ngai chan sang zel don nia